Awle, tun tum chu Serchhip khawpui fang ve thung ang aw niang. Ka channel ah hian District Capital, Saiha, Lawngtlai, Mamit, Kolasib, Lunglei leh Thingtlang khaw hmuh chak awm deuh deuh te ka rawn dah tawh a, rawn dah zel pawh ka tum e. Tin Aizawl awm ka nih avangin District hran te hi veng hming ka bel bik vek bik lova min lo hrethiam dawn nia, an khawthleng leh khaw chhung hrim hrim kan hmuh pawh hi a lawmawm ve tho alawm le ti rawh u. Awle, Serchhip khawpui chu Chingchhip lam atanga lutin i han fang phei leh teh ang le. A va hmuh nawm leh dawn em? In tan hek sak a awm lo bawk a. Ka channel hi in lo view ve a nih chuan khawngaih taka min lo subscribe sak a, min lo like sak hram hram turin thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te ka ngen tak meuh meuh cheu a ni. Awle, ti hian chhiah tlang atangin Serchhip kan lut chiah a, tichuan kan hriat ang ang Serchhip chanchin kan sawi phei dawn nia. Khaw hrang hrang ka rawn dah tawh na comment na lamah a khaw chanchin rawn sawi thin la a va ngaihnawm leh zual dawn em an tih avangin a hre zawk tena an sawi ka rawn sawi pah dawn a ni. Mizoram District zinga pakhat Serchhip khawpui Serchhip khua hi Mizoram hmun laili tak chhim leh hmar chhak leh thlang atang pawhin a awmna hi a lai hle. Aizawl atanga chhim lam KM 12 a hla ah a awm a. A khawkiang a lui luang mat lui hian thlai thar chhuah lamah malsawmna nasa tak thlenin Matkam, Zawlpui, Chamdur leh Zuanglengah te thlai chi hrang hrang an tam. Zikhlum, Bawkbawn leh thlai dang tam tak an chingin Aizawl bazarah leh Zoram hmun hrang hrangah an thawn chhuak a. Serchhip khua hian a hming than phah hle a ni. Tun dinhmunah Serchhip khuaah hian mihring sing hnih sang hnih dawn an awm a, chhungkaw sang li zanga chuang an awm bawk a ni. Tun hma chuan Serchhip khua hi tuna a awmna hmunah hian din a ni lova, tuna an khaw dinna tlak lam tlang Entlang leh Kawlri hmunah hian he khua hi a awm thin. Helai tlang velah hian ram ser a tam thei em em mai a, chuvang chuan Serchhip hming hi vuah a ni ta a ni. Serchhip khaw hmun hlui hi engtik lai atanga luah tan nge hriat a ni lova, engtik hun atangin nge Serchhip hmun hi luah a ni tih hriat a har tawh hle. Amaherawh chu Mizoram luah hmasatute Hrangchal leh Paihte ho an lo awm tawh ngei a ni tih tun thlenga a hmun hming Paihte ngaw, Paihte lui, Paihte hmun leh Hrangchal lungdawh te hian a ti chiang hle a ni. Kum 1965 hmalam tawh khan Serchhip hmunah hian Kawla an tih chu a lal a, Tripura atanga rawn chho Laltuakan Kawla hi ka han ri teh ang, a ti a, tuna Serchhip khaw hmun hlui Kawl ri hming lo chhuahna a ni. Mahse Laltuaka hi Kawl ri hmunah hian rei pawh awm lovin Farkawn lamah a chho leh niin upa ho titi ah chuan sawi a ni thin. Hemi hnu Mizo lal hming thang tak Lalpui Thanga Bawngchawm Lal fapa Bengkhuaia Serchhip Kawl riah hian khua a din a, Bengkhuai hian Sailam khua leh Thenzawl te a awp tel avangin A farnu Lalrumi chu Serchhip hmun hluiah hian a lal tir bawk. Lalrumi lal hun lai hi kum 1965 atanga 1980 kum 60 vel a ni a sawi a ni. Lalrumi hian Reiek lal pasala a neih avangin Bengkhuaia fapa Lalhrima chuan Serchhip hi a awp ta a ni. Lalhrima hi kum 1990 violent vawi hnihnaah khan sorkar pawi lian tham a khawih ni ngei tur a ni. Kumpinu sorkar chuan dam chhung tang turin a chung thu an rel a, mahse a tan ai mi pahnih Thanliana pa leh Kawllianthanga pa te chu tangin heng mi tang chhung te hi Lalhrima chuan an dam chhungin tuam hlawmin an nei ang ang an ei hovin a tanpui reng thin. Lalhrima hi Serchhipah ngawr ngawr thu lovin Changbawk tuna bukpui chhiah tlang bulah te hian khaw thar a din a, mahse a hmun a hrisel loh avangin Serchhipah kum 1903 khan lo kir lehin he mi kum atang hian Serchhipah hian mei mit lovin khua hi din a ni ta a ni. Kum 1919 khan Serchhipah lu a phum a, a thih hnu hian a nupui Lianpui thangin kum 1933 thleng lalna a chang zui ta a ni. Lianpui Thangi hi lal nun nem tak mai a ni a. A fapa Sairuma Sailam lalin rorelna thupui deuh tak takah chuan a thu a tihtlukpui thin. An sawi dan chuan khatih laia Bawrhsap khan a ngaizawng viau thin a ni awm e. Bawrhsapin Aizawl atanga Lunglei a zin tur te hi tuna Serchhip bazarah tak hian Serchhip khaw lamah a mit a len chho ang veng vawng a, tihian Lianpui Thangi khua ka hmu te hi a han ti ngawt zel a. Helai veilam tel ah hian nakinah kan chhuak tha ang. A rah si hruaiin ka pu i hmu lovang, tlangin a hliah tlat alawm a han tih pawhin ka en chho va, ka en kawi thla leh a, kel pawh a tla alawm te a ti thin a ni awm e an ti. Tum khat pawh Bawrhsap hian Serchhip khawmi pali, Vankhara, Hnawla, Lalluma leh Zosata te hlawh nei lovin a kuli tir a ni awm e. Mahse heng mi palite hian Bawrhsap hnenah chuan, Ka pu, Lianpui Thangi khua kan ni, an han ti a. Ani chuan, Chuti chu hlawh ka pe ang che u, a ti a, hlawh a pe leh ta vek a ni awm e. Kum 1933 a Lianpui Thangi a thih hnu hian Sairuma fapa Lalthanga chuan Serchhip tlang hi a chang leh a, ani hi Mizo lal tlawm thleng hian Serchhip khua hi a awp a ni. Serchhip hmun hluia awm lai hian harsatna chi hrang hrang an tawk a, chung harsatna an tawh thenkhat han tarlang ta ila, kum 1918 kum khan chhungkaw tinin kum thar a nih angin beiseina nen he mikum atan an thlawh hma bawh tur ram lungkhamah an nei a. Ram tukin chhungkaw tina chhuak thei chin mipa fa chu an chhuak vek thin. An lo vahna ah leh khawi kipah French ram kal ho chanchin lo chuan hmun a chang lo. Mizo sanghnih rual zinga he khua atanga kal chhuak mi 15 ten an ram fan chanchin an sawi te, an titi ngaithla ten an sawi chhawn leh te, an labour hlawh pawisa an rawn hawn te chu khatih laia an titi ber a ni. Amaherawh chu thawk leh khatah vanduaina chhum dum chuan Serchhip chu a rawn tuam ta thut mai. Hmar lam atangin hripui, influenza, an tih mai chu a rawn leng tih thuthang an hria a, rei pawh nghak hman lovin hri dai theu buatsaih turin hauhuk an zim a. Hauhuk hi thahnem tak thatin a vun chu hmar lam khawdaiah an tar hlawm a, mahse he hripui hian an hri dai theu hauhuk vun chu a ngai pawimawh lo khawp mai. Hripui chuan Serchhip khua chu a rawn thleng ve ta a, Chhun pelh mai ta lo chuan a thla a thla a chang ta mai a, chhung tin mai chu chu natna chuan manin an dam lo ta chuah chuah mai a. He hri avanga thi hmasa ber chu Thai khawnga a ni. He hripui hi a thawk chak viau aniang, ani pawh a chhungten a dam lo awmpui an tum pawn. Ka dam alawm, feh ru feh ru tiin pawn lerah nilum a ai a. Thawk leh khatah a tlu tawp a, a thi a ni ta nghal mai a. Tichuan mithi chu nitin mai an awm ta a, ni khatah ruang pali panga lai te a chhuah chang a awm a, in khata ruang hnih chhuah chang lah a awm. He hri hi a venna damdawi a awm si lo va, an sepui ruah tuar tlawk tlawk mai ni. Ruang hlawmtu nih lah hripui lenna karah chuan tlawm ngaih ngai tak a ni. Inphum pawh a rang thei ang berin an buaipui thin a, tum khat phei chu an hmanhmawh lua deuh a niang. Mithi pakhat chu a chhungte he hriin a man avanga thi tho thlan khurah phum ve mai ang tiin an han hai a, ruang an han hai thleng chu ruang tuamna puan chu a lo darh nasa khawp a, a lo la in a hai nasa viau ni ngei tur a ni. Chutiang chhiatna chuan Serchhip khua chu a tuam a nih chu. He hri hi thla khat chhung Serchhipah hian a lengin he a len thla January thla chhung lek hian mi 98 in nunna an cham hman a ni. Ni a tlak tawh chuan tumah pawn chhuah loh tur an ti a, rambuai laia sipai curfew chu nep tak a ni. A reh hian a reh thup mai a ni an ti. Ni tin thlan pahnih pathum laih ngai ta mai a, khawthlang lam an han thlir hian Serchhip khawthlang lam ep chu thlan vung hian a sen vung mai a, ni chhuak te pawh hi Serchhip khaw zawn chu a sen bik khui a ni an ti. He hri hi Mizoramah chuan a tuar nasa ber an ni. Mumang te hi an han nei mak thei khawp a, pa pakhat damlo mumangah chuan mithi te hian kal zai reng reng an rel lo va, kawt chhuah hian an lo thu thuap mai a, Kawla te chhung kan nghak an lo ti a, tichuan Kawla te chhung chu a rualin mi pahnih an thi a, chu mite chu a hnukhartute an ni ta a ni. He hripui hian mi tam tak suatin lungngaihna nasa tak khawtlangah thlen mah se. Kristianna ṭiak tir tan erawh tuarna phena malsawmna a ni khawp mai. Hripuiin a man bang leh a hri vei dam leh ten puithuna hri dai theu te, bawlpu ten tihdamna an nei tak tak lo tih hriain Pathian thuawi ho zinga hming pek luh kha pawimawh ta viauin an hre ta. Kristianna pawhin hma a sawn phah nasa hle mai a, Mizoram pum ngaihtuah pawhin he hripui hi kum 1919 harhna vawi thumna chhem alh tura fawk kai pawimawh tak a ni ta a ni. He hripui hi a hun lai khan Serchhip khua chauh emaw Mizoram chauh khan an lo vei lo va, kum 1960 bawr vel atang khan he hri hi a lo leng tan tawh a, Spanish flu tiin khatih lai khan hriat lar a ni thin. Khatih laia mithi ruang vur hmanga an dah that te chu mithiam ten an han zir chiang a, tuna khawvelin kan buaipui swine flu kan tih mai te nen hian inang khat a ngaih vek a ni. Khatih hun lai khan Spanish flu khan khawvel mihring nunna a suat nasa em em mai a, damdawi tha tunlai angin an la hmu chhuak si lo va, thiamna inhman pawh zung zung te a la har a, Mihring makta duaih zariat vel thi anga chhut a ni. India ramah ringawt pawh makta duaih sawm vel thi anga chhut a ni. Kha H1N1 kha chuan thalai chak thalai, natna do dal tungah tha ho kha a bei nasa zual a, mithi tam ber kha thalai an ni. Tin khawvel hmun tinah he natna hian a luh chilin a luh chhuah a, hmun khatah thla hnih khat vel a cham a, han cham rei deuh thin phei se chuan he hri avang hian kan pi leh pu Kan nu leh pa te kha an pul vek thei hial ang. Amah erawh chu vanneih thlak takin kum sang ka zakua 20 vel khan a reh ve ta mai a ni. Khatih lai khan thil mak deuh mai chu Serchhip khua atanga French ram kal mi 15 te khan he hri hi an vei ve miah lo. Ruang phumtu berah an hmang zawk a ni. Kum pinu sorkar khan damdawi eng emaw tha deuh an lo pe a ni mai thei. Tichuan ka tih laia Serchhip a hrileng, influenza an tih mai kha, a hun lai hrileng leh natna lan chhuah dan leh a natna enkawl dan kalhmang en hian Spanish flu kha ni ngeiin a lang a, kha hrileng kha Mizoramah a tuar nasa ber khua an ni awm e. Serchhip entlang atangin Serchhip Kawlri an kai phei tan a, kum 1935 ah an kai kim a. Mite chuan an khaw tha kai chu chhuahsan a, hmar lam a pem hi an chak em em mai a, an pem chhuak ta ur ur mai a, chhungkaw 31 lai an pem chhuak a. A pem chhuak te lung a leng a, a pem ve lo te lung a leng bawk. Serchhip Kawlri chu ram mai dawnin an hria a. Ti te hian hla an phuah a. Kawl khawzopui kurin a tliak hlei lawng e, chhai lai leng a thle a riang tawn ah tiin. 1935 Serchhip Kawlri an kai phei chu Pu Chhunliana zirtirtu in a rawn awm a, ani hi nula leh tlangval kaihruai thei tak mai niin Kawlri hmunah hian Boy Scout te dinin yma kha tih lai chuan YLA kha a din a, kum sarih zirtirtu a awm chhung hian nula leh tlangval a hruai thain a ti changkang em em a ni. Kum 1942 ah chuan East Lungdar lama insawn a lo tul ta a, a pem tur chu an ui em em mai a, Falkawn yma leh Boy Scout te chuan uniform biar sen nen ropui takin an thlah nghe nghe a ni. Serchhip Kawlria an awm lai hi kawng thenkhatah chuan hrehawm an ti hle. A hrisel lo va, sakei nghal a tam em em bawk si a. Vawi khat phei chu sakei kar a rap per a, sakei hliam chu Upa Biakliana'n a mei a sat thla a, Lalin ropui takin a ai nghe nghe a ni. Hetia kawl ri hmun an awm hi an hrisel that theih loh avangin kum 1947 khan Serchhip hmunah bawk an kai phei leh a, Serchhip kai phei leh te hi in 78 an ni. Mizorama Kristianna a lo darh tan khan Serchhipah pawh rei lo te chungin Kohhran hi din ve nghal a ni a, Kohhran din tan kum hi kum 1912 a ni. Kum 1915 ah biakin hmasa ber luah a ni a, Kristian te erawh rin aiin an pung chak lem hlei lo va, amaherawh chu kum 1919 ah Mizoram pum harhna rawn thleng leh hripui tuar a beidawng te avangin Kohhran pawh nasa takin a chhang a ni. Kum 1920 khan bial khawmpui dawngin biak in hi sak that a ni nghe nghe. Hetih laia bial vawngtu chu Pastor Hau chhungah a ni a. Kum 1923 atangin tirhkoh suak chhawna, a hnua Pastor chhawna tia hriat lar tak hian Serchhip a awp tan a, Kohhran pawhin hma a sawn ve zel a. Serchhip hi thlarau lamah an chim chin pawh a sangin kum 1921 khan khurh thlarau nasa takin an dawng a, 1930 pawh khan Kohhran an hlimin khup suk rual lam an tih chu a lar hle. Kum 1946 leh Kum 1948 khan khawchhak lama Mizo hnahthlak unaute chanchin tha an dawn ve theih nan a lehkhabu chi hrang hrang an thawnna chanchin tha dak bawmin Serchhip lo lutin mipui rilru a khawih hle. Hetih hun lai hian Presbyterian Kohhran chiah he khuaah hian la awmin Khawkhawm hnuah Kohhran dangte pawh an lo lut ve zel a, tunah hian Mizoram Kohhran pawl hrang hrang lar deuh deuh, UPC North East, UPC Mizoram, Roman Catholic, Baptist Church of Mizoram, Seventh Day Adventist, Salvation Army, Lalchhungkua, Mizo Kohhran, Kohhran Thianghlim te he khuaah hian member thahnem tak neiin an inbeng bel vek tawh a, amaherawhchu Serchhip khaw hmun hlui an awm lai sawi a, sawi hmaih theih miah loh chu Pastor Chhawna hi a ni. Ani hi Mizoram Pastor lar hla phuah thiam leh zawl nei a ni a, tun thlengin party tin te pawhin Mizoram politics hma lam hun an sawi chuan a inlarna hmuh te hi an la sawi bang thei lo a ni. Kum 1923 ah Serchhip ah tirh ko in a rawn awm tan a. Awle, ti hian helai bazar lun lai atang hian Serchhip khaw chung lam office hmunpui awmna lamah kan chho ve thung ang a, tichuan a hma kan sawi tawh ang khan New Serchhip IOC vengah kan chhuak thla leh dawn nia. Thlirtu zawng zawng te, in khaw hmuh chak te rawn sawi thin ula, rawn fanpui zel chu kan tum dawn nia. A tirh koh tan hun lai hi thusawi thiama a hming than hun lai tak a ni. Kum 1934 January thla Durtlang Assembly inkhawmpuiin Pastor-ah an nem nghet a, Serchhip Kawlri-a Pastor hnathawh lai hi thlarau a chansan lai niin inlarna pawh a hmuh zin lai hun ber a ni. Tum khat chu Pathianin Kawlri atangin tuna a Serchhip hmunah hian a tir thla a, mau a phel a, tuna Serchhip damdawi in hmunah te PWD hmunah te, bazar hmunah te hian Pathianin perh a tar lawk tir vek a, tuna bazar hmunah hian dingin rangva in lo chhuak rawh tiin mual khawk rum rumin a au a. A rin dan chuan rangva in lo chhuak nghal ut ut turin a ring a, mahse a rin angin rangva in reng reng a lo chhuak ta si lo a, beidawng ang reng takin kawl ri lam panin a haw leh ta. Falkawna upa Chawngsuaka te, Pu Vankhara te leh Pu Lianthawma te ho lo chawlkhawm chuan khawnge a kal tih an han zawt a, ani chuan, Kawnpuia rangva in ka zuk au alawm le, tiin a chhang mai a. Pu Lianthawma chuan, Kan Pastor hi a aa ta a ni lo maw? an ti ru sap nghe nghe a ni an ti. Amaherawh chu Pastor chhawna inlarna hi mak deuh maiin a lo thleng dip chho ta a, kum 1955 December ni 12 khan tuna Serchhip Bazar-ah hian Pu Darkhuma chu Serchhip atangin pem thlain a khawsa a, chumi hnuah midangten rawn fin zelin a hnu kum ruk lek kum 1961 Block Development Officer thuthmun a ni ta mai a, BDO hmasa ber hi Pu ZK Khenglawt a ni nghe nghe. Tang hian Serchhip kan thlir kual ang. Khu khu kawng hnuai khu Aizawl road ti hian Aizawl road Seling lampang kha a ni a. Tichuan khu khu field a ni. Khu khu field Serchhip playground a ni. Hei Aizawl lam a ni a tihian kawng a rawn lut a tihian hei hi Lunglei road hlui kha a ni a tihian Serchhip chu a ni a. Hemi kum 1961 vek hian dispensary hawn niin Pu Nehru-a India Prime Minister hmasa ber Mizorama a lo kal khan hospital changtlung tak din min tiam angin kum 1963 ah Doctor Sai chhunga rawn dah a ni a. Tunah chuan he damdawi in hi District Hospital ah hlan kai a ni tawh a. Bawngchawn, Saphai, Hriangtlang te pawh Serchhip ah hian sawikhawm niin Tuichangral lama rambuai tuar tam takin Zawlpui Matphaiah eizawnna tha a awm tih hriain an rawn pem khawm bawk a. Thangkhat lian lek a vei chhungin Mizoram khawlian pawl zingah sawi a ni ta a, Pastor Chhawna'n. Ram palai lenga rangva in a auhna ah ngei mai chuan rangva in tam tak a lo awm ta a ni. Kum 2005 December ni 12 khan he Serchhip kawnpui an luah kum sawmngana champha phak hi ropui takin khatih laia Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga hovin lawm a ni nghe nghe a ni. Mihring pung chho zel leh sorkar hmalakna avangin Serchhip khua chuan hma a sawn zel a. A hma a khaw hrang hrang ang mai a awm thin. Chhiah tlang leh Bukpui khua te nen chuan inzawm ta in town area khatah sorkarin a puang ta a, kum 1998 thleng khan BDO enkawlna hnuaiah awmin July ni 19, 1998 khan Mizoram sorkarin Serchhip chu Aizawl South District Headquarter thut hmunah a puang a, Serchhip hi September ni 15, 1998 khan District chu a taka kalpui niin Pi Lalkungi MCS chu Serchhip bawrhsap hmasa ber a ni ta a ni. Tichuan Aizawl South District tih pawh chu Serchhip District tia thlak a ni leh ta a, he District hian khatih laia Assembly bial pathum, Serchhip bial, Lungpho bial leh North Vanlaiphai bial te a huam a. A zau zawng hi square kilometre 1021 a ni. Tin, Serchhip District huam chhungah hian Village Council 46 a awm a. Kum 2011 chhiatpui khan Serchhip District-ah hian mihring 64,875 an awm a. Chung zinga 3,224 chu mipa niin 3,251 chu hmeichhia an ni. Tin, kilometre khat bial zelah mihring 46 awm anga chhut a ni bawk. Serchhip khuaah hian hmanlai hmun pawimawh sawi tur a awm nual a, Serchhip khua tlawh tum te chuan heng hmun hi tlawh ngei chi a ni. Serchhip atanga hma thlang lam epah Kawlri tlang a tawlh lurh mai a, helai tlang hi a theng thawhin a hmun hi phul hmun cham diai mai nuam tak a ni. Mizo lal ropui Bengkhuaia lo chet tlatna hmun niin Mary Winchester, Mizo ten Zoluti tia kan koh te pawh kha Helai hmunah hian an lo khawsa tawh niin sawi a ni. Vai lian hoin tuikhur an siam a, vai tui hiah te hmuh tur a la awm a, Serchhip veng chung KTP te chuan helai hmun hi Zoluti lak let lehna hmun ngei ni a ringin Zoluti hriat rengna lungmawi tak an phun nghe nghe. He Kawlri tlang sang lai ber hi Chawngpui lunglen tlang tih a koh a ni a. A thengthaw nuamin tlawh pawh pawh a awlsam ang reng hle. Phulin a tlang hi a bawh a, boruak thianghlim dawn nan leh Serchhip khua leh a chhehvel han thlir nan hmun duhawm tak a ni. He Chawngpui lunglen tlang hian thawnthu ngaihnawm tak tak ni bawk si a keng tel a, hmanlai deuh tawh khan Serchhip chhak lawk khua Van chengah te hian Lal tlangval Lalkanglova hi a awm a, Lalkanglova chuan Thanhliri, Tanhril khaw nula hmel tha em em mai, Chawngpuii nupuia a nei a, a hmel that em avang chuan a pasal pawhin a chhuang em em thin. Chawngchen lam hunah pawh Lalkangloa chuan nupui chu a lampui ve mai thin a, Chawngpuii chu a lo raipuar ve hnu chuan chu an khua Vanchengah te chuan chawng an chen a, ani raipuar pawh chu Lalkanglova chuan a lampui a, mahse a nau neih a hun chuan Chawngpuii chuan vanduaina tawkin Rai che in a boral ta mai a, a pasal chuan a uiin a ngai em em mai a, hun rei tak an khaw thenawmah te vak chhuakin tlangsang apiang a lawn a, Chawngpui khawiah nge i awm? tiin a au ruai thin a ni. Chutiangin Lalkang lova nupui ngai lutuk vak vak chuan he tlangah hian a lawn a, Chawngpui ka va ngai tak che em, khawnge i awm tak le? Tiin a au ta vak mai niin an sawi. Chuvang chuan he tlang hi Chawngpui Lunglen Tlang tih hming a put phah ta a ni. Kawlri tlang pan chhohna kawngah hian Kumpinu lungphun a awm bawk a, British Lalnu Queen Victoria kum zatlin lawmna atana hriat rengna British awp ram hmun hrang hranga siam a nih rual khan He lung pawh hi phun ve a ni. Heng bakah hian Serchhipah hian Hrangchal ho lungdawh te, Pastor chhawna hriat rengna lungphun te, Vailian leh Sap sipai te sul hnu hmuh tur a awm nual bawk. Serchhip khua hi khaw din tirh a nih atangin hmun hrang hrang atangin mi taima tak tak mat lui kama an buh leh bal chin tum fuan khawm an ni hlawm a. Tun thlengin mimir eizawnna bul ber chu lo neih a eizawn a ni. Sorkar hmalakna NLUP hmangin mi tam takin tlang ram lo neih bansanin thlai hmun nghet neih an intihhmuh mek a, Serchhip khawkianga luang. Mat lui chuan malsawmna tam tak thlenin buh eng emaw zat an thar chhuak kum tin a ni. Agriculture Department hmalakna in System of Rice, SRI, hmanga buh chin chu kalpui mek a ni a. Hei vang hian leilet buh thar pawh kum tin a pung chho ve zel bawk. Mat kam leilet a siam theih loh hmunah pawh Nul siam mi tam tak an awm a, hengah hian thlasik thlai hrang hrang, anṭam, zikhlum, bawkbawn, alu, tomato leh thlai dangte chingin Serchhip khua hian an hming thanpui hle. Heng lo neitute hian thlai dang tel miah lovin chawh rualin zikhlum aṭang ringawt kum tin cheng nuai nga vel an la lut ṭhin niin mithiamten an chhut chhuak bawk. Serchhip khaw chanchin ka rawn sawi te hi Pu Lungduhsanga ziah a ni a, a ngaihnawm khawp mai a, a zavaiin ka rawn chhiar ta lo zawk a ni. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaia chungah lawmthu ka sawi e.